biak ina mutluk hi thil hluar tak mai ani a amutlu te tan amol pho thak baga midang te ngai tuana ati buai thei ani in khom laia mutluk chan om thei sang sang han tar lang ila taksalam thil pakhat na mutlak chamwang muthat lo emo du khop mut mu lo wangin biak ina mutluk a ol hle pahni na taksa chawwang na thorim awanga taksa emo ril ruha lutuk wang hrisel lo na awanga taksa ha hlu awang te po in mut a chuak du hle pathumna chevel thilwang kholum lutuk wang te thutna nuam lutuka thut wang te po in mut a chuak du hle palina natna nei wang mutlama harsatna narcolepsy sleep apnea hypothyroidism chronic fatigue syndrome neite tan mutluk in sum har hle rilrulam thil pakhat na nin wang ngai nom kan ti lo zong sarmon ngai thak hi anin om em ema mut a chuak ma hle pahni na lungkham nei lungkham le veidang kan nga hian sarmon lama rilrupe ka hara mut a chuak mai thin pathumna in lakshan na ko shan ngai sak chuang si lova in khom ve satlia mai mai nia in hriat na hian ti takna apur chuak lova mitchin le muthil mai a hring chuak fo tharau lam thil pakhat na tharau lama re thei pathian ne na inzom na nei lo emo tharau lam chaw tla chamria wa in hriat na hian pathian thu ngai thlak tuilo na a thlen thei pathian thu tak ngai thlak kan ma mo hle ti in hriat tur pahni na sarmon nung lo le in buat sai na nei mu mal lo thu soi ngai thlak hian mut a chuak du khop mai pathumna tharau nun chom lo sarmon kan ma mo tak le that pui thei zong sarmon kan ngai thlak hian mut a chuak man meu lo hetiang ani lo ero chuan mut a chuak ma khop mai thil dang pakhat na damdoi side effect damdoi kan ei then khat hian mut a ti chuak ve thei shim shim bok pahni na nutrition le hydration zun thlum tui in tlem le cho ei puar lutuk wangin mut a chuak ma du hle pathumna kum no pang a in kum upa te a mut a chuak ma bik palina chin doklak mi then khat chuan biak in a sarmon ngai thlak don chia mutluk hi an chin than ani ve shim shim sarmon nei chunga har kar tur chuan pakhat na mani in thunun na nei tlat tur pahni na zana darka ruktal mut hil tum tur pathumna biak in thut thleng tup lutuka thut hian mut a chuak ol bika adu blo zawk a om chuan mutluk hrat tan chuan a ru thlan a fuang palina thu soi le kha a ziaka lo chin chi ave ni se pangana biakin tlar malama thut hian mut a chuak mo khop mai parukna tharau lam mit war nei tuma thei to pa pathian thu hi ngai sak tum tur pasarina in khom lai chuan pon lam thil le eizon na lama ril ru da lo sham tur ani a pathian thu chau ngai ven tum tur biakina kan mutluk chan di thei sang sang kan tarlan ba ka hian soibel tur hriapo kan om ngei ome kan pathian thu chuan heti hian a soya imit chu muthil tir su la imit vun mutluk tir heksu ti in he hi thu fing te bung ruk chang lia kan mu ani chu wangin biakina mutluk kan in thlasung lo lutuk hi chu in en chiang ang u